Lo ding lawk ila prison van a lo thleng a, hei hi a ni em kan elo en ang. Aw. Aw. Court chhunga kan reina chhan a kha witness pahnih hawi nan ko a, pakhat zawk erawh chuan Sungawn ka hmu lo tiin a rawn kal thei lo a, pakhat zawk chu a lo kal a, tunah pawh sawn thu chu la zawt mek ti mai ang, thu lan zawt mek a, amah zel atangin visual in an rawn ti lang a, tiang khan an inzawt kual a ni a, tichuan a bel bawna kha a belna kha nichina kan ngaihthlak tawh pu van inmawia kan vek pa helai prosecutor in a sawi tawh ang kha a ni a, loh theih lohna avangin dan te thil a lo chhuak thar zel a, ruling danga awm leh hmain kha kha tih a ngai si a, an bel bawnah chuan Cheng nuai sawma bel chhuah tur a ni a, suartui petu tura kha a petu tur venga Local Council ten an LSC te nen khawtual mi ngei ni tih kha an lantir a ngai bawk a ni. Pute kha a lo en leh lawk kan sawi sual palh tak hlauhin a ziak nen hian chu chu an ngam dawn nge dawn lo kan hre ta lo a nih chu. Chuvang chuan vawiinniah hian keini kan tan kan lak theihna tura chu he an an bel a a condition point thumnaah hian an local council ten anmahni building ngeiah an in ngeiah emaw chuti kha nia cheng a ni tih kha surety an pek a ngai ta a. Aw aw chu chu local council te hnenah an bel dawn nia kan hriat chuan hei hi in pe lo pe lo tura kan fang en te pawh kha A ngai mai thei a ni. Tiang chuan a bel hi a bam thei a ni tih lai te kha i kan hriat a pawimawh a, chu chu a ni deuh ber mai a, amah a rawn lang a. Tin hemi an bel an phal lai tih mai ang order hi nakinah kan local council te hian group ah khan mi zawng zawng chhiar theih turin rawn post sela a thlain ka hria. Ta tang chuan Hei kan ngaihdan te pawh tlem chuan a danglam ve deuh thei a, amaherawh chu kan tan rualna kan tih hi tia kan ken reng hi ngai a, eng emaw ni hlek a awm dawn pawh kan tan ruala kan punkhawm leh thin khan case a nawr chak dawn a, witness 40 awm zingah tunah hian 16 an la hma bak a, pakhat phei chu a chemte a thla nat taka chemte a leina pa kha a an veng mawngah khuan a ni a. Tichuan cancer a nia, a chat ti mai a thi lek lek tawh an ti. Chu chu a thih man a lo avangin kan ukil kan judge te hian a inah a natna khumah khan witness a chu thu an zuk zawt fia a ni. Chumi tih loh chu ti mai ang han hlauhthawn awm an awm lo va, kan zo thuai anga kan convict ngei pawh beisei ro u an ti a. Chu chu amah a judge ngei mai piah lamah an thawhpui nu a hming sawi tawh lo mai an thawhpui nu pawhin he nu case ah hi chuan kan convict ngei kan beisei tlat. Tuna bail a chhuahna hi vang hian heta case hi a nep phah dawn chhuak lo a tiin an sawi a, chuvang chuan convict kha chu ni thei ngei turah kan ngai a ni e. Hla te kha a report tawi teng a, kan sawi thei ni se kan tlaina chhan tak bera chu witness ho an rawn thlen har vang a ni e. Awle, vawinia aw a lawmawm ti tawh mai la, amah kha an rawn hruai anga min bum ang tih kha kan hlau ve khawp a, sawlaiah pawh kan han strict viau a, amaherawh chuan sawi ang takin jail atangin khatiang khan court an nei a. I a thla te pawh min entir thlap a, kan va proof thlap a, kan hmu vek a, chuan vawinia chuan vawinia kan tih theih chu helai hmunah hian I a zo dawn a ni a, tun atan chuan mipui helai hmuna lo kal khawm Tuikual South mipui te, Tuikual North lam unau te, veng hrang hrang atanga he hun ngai pawimawh a, ngai hlua hun leh tha chenga lo kal zawng zawng te kha inchunga Tuikual South Local Council leh All NGO te chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, tin a tawp lam an ni deuh bawk a, lawmthu sawi ka duh a. Nachina kan sawi zawk, hei kan au rinna te hi Delta neitu Pupa Tlana ten phal takin min hman tir a, tin vawiin ah hian kan han ngaihsak viau hman lo a, theitui in te kha vawi khat kha kan han sem a nia, sem tlut tlut te pawh kha tha a, kan bialtu mla Minister zahawm tak Pu Lalhinglo Hmar khan thingpui inna te theitui inna te khan min rawn pe a, amaherawhchu kha theitui kha vawi khat chiah kan sem a. Kan tui hal zual a phuhruk tur ah ngai ila, a chungah pawh kan lawm hle a ni tih te kha vawiinah hian kan sawi duh bawk a ni. Tichuan hei aw aw awle hei vawiin nia Tuikual South khawtlang te All NGO te nen kan thawh ho na tha em em a, vawiin niah hian kalna nei lo tan te bus te kan han hire a, LC in pakhat kan tum a, chuanin hei All NGO in pakhat an tum bawk a. Tin, thil tul dang dang te pawh kan thawh ho na avangin engmah thlaphang awm loin, thlaphahna tur awm loin kan thawh ho nain kan ti vek a. Section hrang hrang hruaitute leh member te pawhin theih tawp an chhuah a, he hun hlawhtlin theihna tura mipui helai lo kalkhawm te kan za vaia kan thawh ho naah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Chuan hei kan yma branch hruai. Hruaitu Branch President nge tunge hun tawp rawn siam se thain ka hria. Aw le, nia sawi tur vak awm tawh lo kan sawi tur awm chin chu kan hre reng tawh tho a, kalkhawm te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi a, hemi a rawn inhlang hmawih zawng zawngah khan lawmthu kan sawi a, tichuan kan police te hlawhthei takin helaiah min lo kaihruai a, min lo enkawl a, kan lawm tak zet a, tichuan. Mi bakah hian helaia mi hrang hrang te mipui helaia office a thawk emaw thawk lo helai rawn dawr tur te pawh kha kan ti buai nasa viau a ni. Khang ho kha hriatthiamna kan han dil a, inbuai te kan duty bar te helaia kan chanchin bu mi te a hmunah min rawn chawi awm a, kan lawm tak zet a. Tichuan khatiang kha kan hotute hmalakna te, kan sawrkhar hmalakna te, kan roreltute hmalakna te kha kha Ring ngam ila, an sawi ang ngei khan tha takin kan duang takin ro an rel turah ngai ila, lawm awm an tha ang e tichuan vawiin rawn pungkhawm zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi a. Hnuhnung ber atan Pi Hmingina a kalsan ta, Pu Mawitea leh a fate kan tawrhpui a, kan suanpui a, anni pawh Pathian thlamuanna an dawn zel theihna tur atan kalkhawm ten tawngtaina ah hlan ila a tha ang e. Tichuan, an zavai ni khan duh tawk ila, boruak thar eng a awm anih chuan kan la inhriattir leh mai dawn nia. An zavai chu ka lawmthu kan sawi e. Thattu awmna tur chu